reng zol ngo pasal tha chal thu ama bung som pasari na ziek tu tluang te pa zo te vom hola meu zong akhan lo deuh chu ani anin hnai deuh a piang in thanji nga chuna vak lo hian a hliam deuh zi ani thanji nga chuan ti dan thlak angai ti hria in a om zon vela a chem chu a kham phei zonga lekin sa tum om po in alang lo lo in ven tum hi a angber zoka vom holan aron naya sa aron tum le chi achu lo in dang to lovin sir lama a per zava vom hola ban veilam chu a ming chuan a hliam ve ramani ma se vom hola bok chuan a dara thi ser serin a hliam vele thova ralbe in zirtir hi an angber thanji nga chu alo in thada reita ka wangin atuana fum deuh ni in a in hria a tun ma sa le rala khodai ngul ni thei chuan ti leka be tur ani lo ti a in hria rang tak taka achem chu vain vom hola chu awa nai chil le a avai na tawang le tun ma apasal thaming thang alo ni ve to na ngai tu a mani in rin zo na nen a han be chuan vom hola poin nung tol chang anei ve ta an chem han in khak chu ram rea chuan a ring du kher mai vom hola chuan le rap tolin a petek dor mai chulai hun rem chang chu chu in thanji nga chuan a bo zui vata afu na apiang mai lenghal zel tura sa tumin a chem chu avai fu maya vom hola chuan in sa fu tir chu atum bik lo aleira rem lo ma se alo ti fo to angin tran lok po nei lovin hnung lama chuan aper nola atlutur chu thinga in vuan dingin thanjingan abularon thlen chuan alo in ring man le reng to ani thanjinga chem chu lo khak per lopin a chip sama thamin a chem chuan a rok a zai tuma alek chuak chi chu asir lama tangin deng khu ma chuan tisu ti inaron tre chuak thota vom hola le midang te po chu an phu deuh zoka an han hoi chu chuan deng khum an ti rual thota deng khu ma chuan in ngai dam ton te u ti in vom hola hna chuan kha kan bung zung kai lal thanjinga i hna ka soi fo kha ni kha ti in thanjinga hna chuan vom hola ni kha i chana chiata ka khan a hnen i pan karing reng ani atia vom hola chuan i local hlau chu tha e trong kama che dewa ka hriat wangin ka hanzil hlek chawani e duaina trong tam dewa aka ka hu man tre pani ta kha atia thanglu ra phuar na chu phelin vom hola om na puk lam chu an pan ta a reng zol lama po valu pa terem ti na in an salman zong po an kir veka an silai kol sakte po an kir veka thatakin an tha thataka an tha wang le an thilman te po phut len nei lova an pek let veka wangin lalnu sil thangi po alom kher mai lom thu soina atan sil som zet pe ka duwa rem changa ama nge kala lom thu soi atumani hunakal zela pangadam chuan hun akal duak mai chal thua mate po lal tirin reng zol ngo voi ni fur chelai nan tloa nu mathareng ma an mu lo wangin fawang ma chuan kalpo an tum to re lo nikhat chu fawang lai hian nau pang dai wak te chu man mo taka kho chunga tlan lutin lalin lam chuan pana lalin chung lu po dil lovin nau pang zinga phan changber siam chianga chuan lalpa kan dai wana mi pakhat mulnga deuh mai hi alo kala in khua hi mi then khatin rol ral ron beyan tuma lo in veng ro se in lal hril watang cheu ati ti in an ron hrila lal le upa te in kom hlimlai taka chutiang naupangin an ron hril ta ka chuan an ti po chhun zom theilovin lalkal khama chuan tlangau pa kapasal tha kho chung om i muang angte han khom zung te ti in nau pang zinga upa ber siam chianga chu in hresual chu ni lo mo
eng ang mel pu in nge sil chau khoi lama nge kal reng renga do tin soi chuan tlangwal ho in an va hrep don cheuania eng tika nge khua chu ron be an tum reng renga ti in a zot zung zunga naupang ho la chuan adik nge yani ti in an tang tlata a mel om zia le apian zia te chu an thiam dan angin an soya lalkal khama po chuan tlangwal te hnu ma chuitir phot chu tha in a hria pasal tha te lo lan hun chu an ngak ta vom hola chuan a thil ti chu thil dik berani em ti ina in ngai tua an pu ka tanga chuak ta kha thil thalo thleng thei omin a hria chu wangin a thian te ma khalin reng zol khua apan vat kha ni mihring ril ru hetianga a in thlak thei hi makpo in ti khatia bu tu hun lai vela than zinga te nen anin hmutir khan rem ruat na te nein fur ruat tui tam lai chuan tu ma ti buai lova ei tur che khol dan ngai tua ramsa rep khola mi lova vai mim te ke ruk tur an mule ke ruka in khol kha an tumania ma seanom na tanga lo om na hlat e ma wangin tu lo ma an tlo lova sare peron nga kher mai puk chunga me pui han che kai laklo chuan thing hring po akang ralve maya thing nong tak tak po me bula an da reng chuan aro ve zung maya ne fawang alo thotana zan kha chureng zol khua beidan tur an rela chumi zan chuan an phurin an silai te rufain zan rei tak thlengan menga atu ka chun reng zol khua an bei ma in mau phul khua zaphunga khua chu bei masak an rota ani hian silai alo kol nuwa lawangin pakhat chu thanglura a mantira chumini chuan korte kam mun hul har ang reng taka riabu kan suala an riabuk sual na kiang vela satnu tam dana chuan sa atam ti alang renga khothim ma deuin pasal tha thanglura chuan sangala ka phliam hlau maya thuya chui ma in khuwa in a thim nan ta ka chuan buk lama a ho santa asaka chanchina han soi chuan vom hola chuan naktu ka kan chui zui do na nia i man mo vak lowang man mo chan tur kan nei love zaphunga khuwa te zong an lo tlan bo don po ni hleilo ngal chang tuang cha han ei po chak om to lom muang chang in kan cheng chu mole atia ma takamu in khovar tirin sanu chu an chuita mual te thumlai an chui nu chuan tlang dung an tan tlang le don chi atia ding ro engwangin nge kan ramwal chunga sain ron zona in saliam kha chui to su tiri an ria vom hola chuan kan saliamin in ramaron dai zo kan kha kan saliam kha in lo manani poin alu chu kan chang nge turani ti ina changa a thian te hna chuan abiru na ka ria ama po ka mu rengania ka kap thut don ani in kianga thingbul kha in phen ngal don ania in ring ru ti ina hrila a thian te an in ring to ti a hriat chuan thanglam hoina ding vunga chuta mual tan zonga in her vutin asilai chu akam ngala chuti pa chuan thingzung thlar phena chuan abok ngala an pia deuh loka chuan mi pakhat han tre deuh thot thi an hre zui ngala chuta an om nalama chuan silai mu aron ving ngal thuaka anin belum lam man meu lovani vom hola chuan a thian te hna chuan tikhan lokap zel ula mualte hi amonga helin an hunglama tangin kava bara khaite ang atia muang changa tol hnungin mual jingzum lampan chuan korte a zo thla a korte zo chu hlam za vela a ayalian korte chu afina chu korte lian zok chu a chho zonga zo le in a chak deuh lok korte kam mun rema chuan bu ka hmuwa buk chu alen vak lo wangin mitam takan ni in aring lova muang chang in buk chu a hnai seta buk ngak pakhat ma anin da lo ti a hriat chuan makati kher mai buk chunga chuan puan kop tlem te le bu fai ip niom takhia oma sare peron nga in an hlo tling thokhat hle in a hria angai tuana thil danga lo lut thuta
man mol fim khur takin amual hel chu pom ve tin a thian te om na lam chu apan ta a thian te chu an lari phawa in thathen mai chu an tum mel lo hle ni a thian te chu fai fu ka kowin zaizirin a om na lam chu pan turin a hu ya a thian te po chu a om na lama chuan an tol thla thui vak lo korte an zo nu in mual te chu tan tlang le in buka chuan tran mun an lo siama an mani kap tu te chuan vom hola ten an ron chang tami alo le an re tawang wang chu an hnung lama tangin an ron beidon ani ringin an ho tu pa chuan hnung lam veng turin a ho te chu a han hrila pathumin an malam chu vengin pahni in an hnung lam chu an venga an re tak wanga chuan an ho tu pa chuan ti khan hnung lam le malam khalo veng ton ula an tom na so kawa en fi ange ti in chaklama chuan helin vom hola te tom na lam chu apana an tom na chuan tu ma mu tur an om lo angai chu a thachi lova an pasal thaming hi thanzona ni ani hi zaphunga khuwa chuan an valu paterin pol takani a huaisen ba ka ral rel athiama alanau pandewa wang hian a aya upaten an la hlia khu mai poa muangchang in thanzona chuan ave thazela thingphen chung zelin an mel mate tran mun chu apan na ya tuma mu tak lawa chuan korte a chukin muangchang in a zo thla an mel mate nu ma a mu chuan a chui thazela an buk zona chuan an buk lampanin an nu chu chui zela mualte samul then a thlen chuan rin dan nei ta a thian te om na lam chu pan vatin an buk lampan chuan an kalta pasal tha than zona chuan buk hi hualila ti chuan kan karonanga minron chang ve ni chuan an silai an sole ma in kan pomchil don ania atia ti chuan buk lampan chuan fim khur takin an kalta buk an hnai deuh nu chuan an in then dara buk hual tur chuan in ring tak chung in tran mun an siam ta chuti lai chuan vom hola chuan an mel ma te chu abei sei angin an local lo ti a hria alo rin lok dan chuan an re ta ka chuan aru ka in sasenga ngain in thlada taka an lo ho abei sei ani ma se an thom re dana le buk an ron thlen har dana chuan abei sei ang ani lo ti a hria an hual le to zok po ani mai thei an mel mate mai rem to chu fim khur taka chom nung turin deng khu ma chu a han tira deng khu ma chuak chi chu silai puakin ani ke bai lai su zau chu a him pha ta hlau zoka a beng bula silai mu han thlok fua chu a hria rang takin buka chuan a let le ta pasal tha than zona chuan an thian pa atira an ka hlom top kha a hliam rin ai taka anat lo awangin mun birulai dewa a thutir te te midang ho zong an in ring hle to ang ti arina wangin ke bai pakhat aka zo chuan akap thel ti a hria a silai mu chu so zui zatin buk chung chu akap le a soilok ange in a thian te po chuan kil rang rang atang chuan an kap zui ve nga la vom hola te po chuan kap zuin anin saiton renga a thong ni na ang deuh anin ka hnu chuan than zona chuan tuna tile chempui kenga buk lampan chu aruala buk lama tang chuan ron kam ma se an ka fu lo awangin buk chu a thleng chop chil nga la a thian te po chuan an silai mu an thun man to bik lo mau phul tlangwal ma chon tur chuan an chempui an chu ve pali le pali chu anin ma chon ta buk chung hiam taka chuan du angin an che theilo awangin buk pona chun in thurual ang hrimin an tol chuaka deng khu ma chuan a khingpui chu a khan lo dewa wangin a hliam ma saberani ma se na lu tu ka ni lo hlau chuti lai chu vom hola chuan mufu hlavin avir zoka deng khu ma be mek chu anak ru risok khopina han sa ta ain her chuan pasal tha than zona chu ama chon zui zata deng khu ma chuan a khingpui hliampui tur chu ala khing to khop
mai ake that laia kho khat buan chaka soi chu ake bai nu chuan liam tuar akhing tok hle ani vom hola chuan midang chu ngai tu awaka tum to lo ama ading pasal tha hi a ngong tan bak cha ka nei lo athisen han chu chang na chuan athin ron ti so bul hian a ria a hanin beivel chu nuam hi ati hlia mai ani than zona la pasal tha huai sen le duai lo takalo ni bok nen an hriam han select ta chu an zeidunin anin zodun boka a hmu nom zong a thlir tu tan po hmu nom takani nge yang reitok fangan in bei hnu chuan vom hola chuan a mel ma pa chem ron vai chu lo dangin a ron vai le tur chi a chu a chem von na ba na chuan uai no pinalo sa saka than zona chu a hnung tol dora chuta vom hola chem chu a han tlele zokin adar chu a hek le huam mai pasal tha chu a thing thirop maya amin menga chuan thi hlo na emo zam na mel re ngalang lo muang chang atlu in chelovina om tarenga vom hola chuan a hma aruang thar lam tak let reng chu alu ala a midang te po chuan an mel ma te chu an lo da thafel ve vek to chu ni in heti lai hian vom hola ka hliam tlangwal khan alo thlir reng chu ni in an che dan rova taka wangin akam ngam lovani an mel ma ten a thian te dim lo bak saka an soisal lai a mu chuan ani hliam le ngal reilo te a an ron pomchil mai dona chu wangin an kal hun chu ngakin muang changin kholam pan chuan akal ta a chumi zan chuan than zinga te chuan reng zol kho bei chuan rot ta a vom hola poina phurin an soi fo chal thuam ma chon na hun a om don ni in a ria a acha kina hel hol to hle ani vom hola chu ama amoi lovin chumi zan chu a hel hol tlat mai zan rei tak thlengin amu menga khowar lam hnaya chuan mu hilin mu mangmak tak mai aneya amu manga chuan a milulak chu anu pui fanau te zalna bula phum tuma le lai lai chuan apialok muala tang chuan anu pui fanau te chuan an lo thlira an mel chu ngui ngiai hian a hmua milua han khoya piang in lungai takin an hoison zela milu chu an lom viu tura arin lain a khoya pianga an hoison le an nerzel mai chu makti takin a thlir le ta chuta afa pa upa jok chuan kapa imilu lak tak fa te kha tu in nge an thlawang hau tawng atia chan tuma ka an zuo lai chuan an ral riaya nidanga angai tu angai mi alo an nu le pa te atha sak tam tak kha tu in nge an thlawang hau ta ang chu zo na chu aril ruwa a in thumron tluk mai ani reng zo lama chuan chal thua male a thian te pani lira le kaya chuan naupang ho soina lam chu rang taka panin naupangin mi pakhat an hmu na hmun chu an en fia nu ma chu lang ve nuala ma se thuyan chui theilo nu ma thu pathiam e ma wangin an hlo le thin ma se beidong lovin an chui zela her sengo chu an chui thleng ve mai apan lama chiang tok thowa an hria ta wangin rengzol ngolam chu an panta a kuai na thim nan ta ka wangin mun rem changa riabu kan khuara atu ka chun rengzol ngo alutin nu ma thar zongin an fang vela nu ma thing thap mai ngoril lampo an lun man lo chuti lai chuan thom an hreta tlat mai man mo tak le hlau thong takaron tlan thom chu hria in an lo changa pathuman nia chal thua ma chuan a han mu chuan a hre thiam ngal mai heng ho nen lam hian animo deng khu ma hian alo thurual pui tin deng khu ma le thanglu rata thian dun a mu chuan thil om dan hre thiam sotina in hria an buaina bulpo deng khu ma ani ti hre thiam ngala chuti lain thatho tu chu thanglu ra ani lal than zinga ero arem ruat tu le chakna pe tu ka lir top mai chu adua ma se hria du ala nei ding ro u tin fiak thak hian a han awa an ding chot mai chuta thanglu ra chuan an mani lo ti ding tu te chu a han ena
ril rua lo cha ngoi ngoi kumbul lama ama lo tlom tu chal thua ma mu chuan in ton le hi ka chang na rei to ila ka tlom hlan tur hian min ring reng em ni atia chal thua ma chuan chutiai chak viau ni chuan isilai khada thala I chem ron hum chuak ro ka thutiam khai hre rengem kan ramwal chunga ka hmule che ni chuan damin ka chua to lowang che ka ti kha a han ti ve saka kaya chuan chutia in ma chon don ani chuan kalo in kuang kwa thai bik tlat lo nang kha isilai da in I chem nen min ron ma chon ve ro yom dan reng a mi thatakini mel lo khop mai bungjung kai lal phu achop nupui te pa verther taka thatu khai ni nge yang ingamani chuan ka ma hian ron ding ro atia thanjinga chuan chuti taka a mai ma musit tu le trong khum tu ala mu lo awangin athin urtak zeta engma soizui lovin achem chu kengin kaya chu apan ve nga la heti lai hian deng khu ma mel phadui maya han mu chuan tun ma lo trong khum dan le musit taka an thian ho alo ti to dan te chu lir bongaril ruwa chuan alang chuak uaya thian ten ralan be lai alo om mai chu atum bik lo kudeng kan soifel vengal donem niang a han tia deng khu ma chuan an nau pan lai po a riat vek tuna ama adingin a han chau tamai chu amu mangemo atirum rumani chole tur nge in thiar filim jok tur ti angai tu a angoi vung lai chuan hlir bonga chuan kama din chui zoom lo deuem ni holam tak chuan kan chu hau lowang se a han ti chuan deng khu matan chuan he nau pang hi abe nge angai ti a hre thiam ta a chulai hmuna chuan mi paruk te chuan an ma ami te chu ne ngei tumin an beya thanjinga chuan a ma ding chu rei be adai na ring lo anau pangin a chazia chu chal del hrim hrimina in ria a achem chu vai ton zok chungin ama ding kaya chu apana kaya la chungoi renga dingin achem chu hum nget sau thunga chutia anin bei mek lai chuan chal thua male thanglu ra chuan chemin khakri sok chungin tolson an tum lo ti riat takin anin nordun mia ve boka an tang boka an thori po ring sot hle mai thanglu ra chuan achem chu sa tum lovin chalaban nuaya chuan arol luta anak zai pa in a han nu khroi maya chalanak chu thi zokin akak phei laya chuti rolin chala poin thanglu raban bulle dar chu thu zetin alo sat ve thunga anin then chu thi sena fardun zoi mai chuti lai chuan kaya chuan thanjinga chem ron vai chu lo dangin a chem chu thanjinga ko ki chunga rol phein a ngong chu a hliam zui zata a thuk viawaniang thanjinga poina ngong hliam chu a hup nga la chuta kaya chuan a chem chu han vai le zokin thanjinga lu chu a uai no maya thanjinga chu tom chulina tlua atluk fel nu chuan ake in le khong dota azal lenta a chuti lai chuan deng khu ma chuan arin a in hlir bonga chu apui tling to ti a ria ake that lai po in be tham fe aninge yang ti a ria ta wangin afim khurzual sawa chuti lai chuan leine ma tol thlu in ake bailam chuan a ding het zo lova bok khup zong in a tlua lir bonga chuan lo ngakin a thove le be turin alo in ringa deng khu ma chumuang chang a thovin a tho chu ma in hlira lama chuan a bo phei thuta hlira chuan in ring renga lo ngakin chutia deng khu maron cha thut chu lo personin atu khuma chuan alo chhir zot maya deng khu ma chuan na thel le chu a maya nor leng chuain thole han tum chu hlir bonga chuan lo thut betin asama thama theilo hian kanau khonga in min nun ram ro katlome atia hlir bonga chuan thi zongi ngam me lovania nge kanunang che I chung thuero la lina re lang chu atia a ngonga chem pui chuk tuareng chungin a phi thova ram hrui chu phi nokin a hnung khir ta a
chuti lain chal thua mate pani ero online be wang lai hle mai thanglu ra tanglu tuk chu a thlan luam to maya akut velam chuna ati deuh to aniang akeng hlo mai boka chuta chal thua ma chuan bole in chu tak chu lo sa tumin thanglu ra chuan zakau mewa chempui lekin alo sat vak maya chal thua ma chuan lo bumin thanglu ra ding het lo lai chu ading lam dar chu thuk fe in a han sat le a thing thingal rop mai chuta a chem chu han vai le in thanglu ra lu chu alum ngal topa reilo te la thing thi in asir tluk riaya a keleng uin azal ve ta chuti lai chuan thom aron ri phei buana silai lekko chungin reng zol tlangwal te chu anron lang supa valupa lai bunga chuan chulaya thisen lo bozui le mithiruang te chu amu chuan then sukin kanau te hi in hoi hom lo so driu mai min lo nga tur hiania ka mu lovin en nomin lo chua pakhat jok tal hi min lo zu ula a thatur ania aron tia kaya chuan khalaya khan phat san tu ten om hlirana lo zu chekha idu le vain thri thlamai ro atia kaya soina lam chu an en thupa khatianga phat san tu ten om chai chau to hnulaka khachuan ka intibol hlo pe love aka an deuh chu langa yang chom hau tak ngai lovin da thalo lo ta cheu ti na han mel ro ka deng khu ma chu alo ip cho ya chal thua ma hliam ta chu kai zol pil chu somin an noya an tuam sakta thil thlen dan te chu soin anin zot to na lai bunga chuan zanma sa khan ring lutuk lem lovin naupang ho thu soi kha in bum na ani karing zoma ma se ti sual pal awm lo nan ti in khan rang chu kan chang vek thova kan rin dan chuan zan rei lama an ron set kan rin awangin thim hlima chuan kan in thla da dewa khomong lama kan changa kan thian pakhat chuan a vai hlo a thei ngila wangin khuwa vai hlo la in a kala chun muan hun vel ni ta in ka hria muam da zet kan nga nu chuan thom kan hria kan thian pa vai hlo la thom ni anga in kan zinga pakhat hian ilom nu mu tuma kalini jok lo mo ilo thleng ma hle mai in ini thleng man lo topang alo tia chutia lo biak ta ka chuan thom chu are tawang maya thom khami hring thom nge ni khan kan resi chumi hnuwa kan thian pa chu alo thleng ve chau boxi tilom dan kan soi ho nu chuan thom om na lam chu chian tha in kan hria kan vain nak chuan mi hring hnu ma nge ya lo ni mi pathum nge ni in kan hria chu wangina turin ke ni ho hi kan in siam nga la kho chu nga mi pakhat tirin khuwa chu lo veng zel tur le ke ni chuan kan phang ma chu zui kan thum thu kan cha ni zan khan her sengo ariakin tugin zinga kan ron chui le heti hi kan ni ta ni hi atia deng khu ma hna chuan eng anga ron chen nge in tuma enga in ruam man na ni renga ti na han zota deng khu ma chuan okhur dur chungin bungjum kai bo ruak kha athat lo awangin vom hola bula khosak mai lo chu ti tur kanei to lo ti kain hria reng zolamin ka chanchin in hriat vek to karina wangin ngolam hi ka pan ta zo kani tin vom hola le thanjinga te in ton dan a hriat ang chu asoya furpui chung zonga pu ka an tom dan te chu soin mau phul pasal tha te nen an in ton dan te chenin asoi veka chumizana anrem ruat dan le reng zol ti chiat chu thanjinga tan bungjum kai thut theina nabul ani awanga reng zol khuwa run an tum thu te asoya kan relaya phur ber vom hola chu atu khuwa var chuan lam siamin amilu khai chu anu pui fanau te kianga phum adu thu soin kan pathum reng zol khuwa chu lo be mai turin min chua sana kan pathum po chuan khuwa chu kan ti buai thei tho dona wangin kan hnil ngam lova vom hola chuan silai akol nuala wangin a silai te chu kan ho
ti chuan reng zol chu kan ron pan ta a kara zan khat kan rian nu in nitlak rualin khua atanga hlavak lo chu kan thleng ta a khua om te khan min hlau vak kan rin lo awangin le min lo chan kan rin lo awangin chun muan vela chet kan ril ru ka naupang pon to emo tlangwal leng fal deuh te kan hmu chuan rem chang la ka in thiar filim vat kha kan tu mani ma se kan thom in hriata in o kan hriat khan ral veng na ran ni in kan hrelowa min lo chang ani kan ringa muang changa tolle tin man mo takin reng zol ngo hi kan pana zan rei tak thlengin kan kala tukin khovar na ya khan kan ching seka duaya kan tho harawangin man mo takin kan tlana ma se chal thua mata hian min lo hmuta sia heti hi kan ni zota ni hi atiban chata ruang chu phum lovin cholin an khu nel nuala chal thua ma chu ho ve tur ang po alan lo awangin lai bunga chuan kanau hoi tum velovem ni ti ina zota lai bunga chuan chutia mabang ne in hriat si chuan keipo ka hobik lo mayang min hlep nam bik to e mai atia chal thua ma chuan keima chawati fel thei thilani a midang han punna thamani me lovani alo tia lai bunga chuan ka mu chak hrim hrimalom chu ba ka ti tur nei lo lutu ka khonga hi karil rem zonga ni lawaniang ka lokal te po aniang chu atia khua in chom ho dan tur an rel nu chuan pasal tha ton liana hovin an hota a chuti lain chal thua male lai bunga chuan reng zol ngoril lam chu an pana chal thua ma chuan mi nok sak le mi hring thi sena tui hal deng khu man a chuan em vom hola chuan reng zol ngo hi ala chua san lovina ring tlata kan kal rang don ani chuan silai ring na lampan mai la silai kan mang talawani le man kumasai kan kana mun kha pan mai la in nga angai deu point kan in nga tlat don nia tiarem ruatin chulai hmuna tang chuan an in thenta a vom hola chuna thian te zinga atu po man se atom na puk chu an zep zovin aring lova reilo te a om na chu an ron lu chu in aring ani nun hi aning ani hau lova ma se tu na anun dan hi aning ani nun hi alamang ve zel don ani chuan mi te hlau le tri khai ni ai chuan mi te thamuan na thlen tu ni adu to zoka afapa ina mumanga asoi itha tak fa te khatu in nge en kolang tia asoi chu aril ruwa cham renga afate an boral wanga aril runat ziate mi poi soilo atha nem zia le atha tak te khan nupui fanau an nei nge yemo anianga chung fara le mei thai te chu tuin nge en kol tang nidanga angai tu phak lo thil tam taka ngai tu a chuti lain in chou le in chou chu an in bei nge turani a ama chou tu an om chuan thei top chuina bei nge turani ma se poi soilo tha ngot zel chu tha ati to lova nun dan pa nga ya nun chu achak ber to zo kani phubala in mi nun na po ala nem mal mal hle mai chu chuan hlimna a thlen tlat si lo nuam viau tura arin kha aril ruwa nuam ti na tak tak anei lova adang ti du na a thlen mai zo kani tuna phei chuan nuam ti a in anun ti rom tu zok anita a khamizan rengzol khuwa beitura an rel zan khan a phur ber kha ani a ma se tu ka khan aril ru thlakin nu naw tam takin an tor ai chuan ti in a thian te makhalin anu pui fanaw te azal na mun tlo tur anga chuakin
reng zol khua kha apana an lo in rin lok na nau pang ho kha avaril wang ani arin lok ange in anu anron suya ma se tu na anu chui tu te hi nidanga anu chui tu te angan ni tlat lo anu athup vieu chung poin an ron chui dikle tlat thin than zinga te in beilai po kha alo murenga in chau le in chau in beyan nia in rolatum ran lo than zinga te khan ti buai lo se anu chui tu te khan anon phak hun aom nge yang eng angin nge in be na top ti relo ma se tun thlenga a thian te mel lan lo dana hian rin dan chu aneya adik ngei po ring chal thua ma chuan nu ma chu azong zela chuti lai chuan enge mo hi aron rile su thin a han hoi vela eng ma mu si lo a han kal le a reilo te a su hi aron ti le a khi thon en chuan in ang box si lova a han en vela eng ma mu tur om si lova makati tak zetani la si le ram huai te po angai tu chuak ruma chu thilri chu azon la in are dai zel box si angai tu na sor bingin khoilama tangari chu lo chuang nge ti riat tumin muang chang in akal zela ngun takangai tha ani boka aron rigle chuan chunglama tanga ron ri ani ti a hria chunglama han thlir chuan rul lian zet mai pani hian aom na lam panin thingzara an ron tleng chuni in pakhat chu alian deuh zoka anom dana chuan ama be tum ni nge inalang rul chi sang saphai rul ngan rul hlai le chongkor te po alo mu to thina tun tuma mi hi avoi khan mu na ni eng rul nge ti a helova saphai ang deuh berina hria a changin leirong lek ni hian a hria a chang le dum deuh zuar hian a hreboka saphai hian an rong an thlak thei ani te a ring rum mai ma se chu tiang an soi thom ala hrebok si lo anau pan laya apu thil hril te a hre chuak ruma saphai chuan sakhana sa alo chang thina thingkunga in zialin salokal hi alo zial hluma adol mai thin ti a soite chon puartia tin sakhi chal adol thei thu te chu angai tu a en mai chuan an ka a chuan leng thei om lo takhi ani a ma se a fan thei awangin an dol thei ani ti a soite chu a ril ruwa thar uaya a silai chu a kawa alian zok chu a kap thor maya alu taka aka awangin leilama in vial ngualin atlathum dup maya ame han vai ngot po chu arifua theya ma se reya dailo kom chulchungin a chea zoi tiala azalta a ate zok chu athinari maninge yang mishinga hlaulo ti riat zet hian chal thuama omna lama chuan tleng zurin aron bota a chal thuama tan chuan lo ka na mana omlo alo person chi achu amein aron hem thel thua maya achem chu phoi ngalin a han vai thua ka ma se alo tleng bo mana na thel zinga atleng risun sun chu asia akol dana aron beilet le nge ringin thing ngengin fim khur takin alo lan le huna ngak ta a are reita hle mai athin rim kha naron beilet le mai kha aring kha ni a thin na thela chem rik le savachir nak bak thom hriat tu rom lo chuti lai chun silai aron puak thor mai le chal thua ma po chu person vatin athing ngen chan aluzon sang vak lova chuan rul lu he khuam mai lo in khai zur chu amua a cheng ngual le ngal atrim sung mai apia loka lai bunga chu silai mor khulat lat chungin alo dinga i silai ri kha ka ria kom na hlavak lo boka ahun taka kalo thleng ni in ka ria ai kai deuh che ani ka ring a thoma tang khan in sa seng tur kha inia che chon zai rel silo aron hap phamai don che in ka ria ka kap tamai ani atia chal thua ma chuan minai kai chu ni thei don em ni
launa engma ka nei lova ika aya lian kha khi lai a khian ka kap hlum to a thoma dim thiam ba ka thitho dana tangin tran mun athlang thiam em bokani ka thingkung be chan ber kher chu aron thlan karing lova ka in ring sualani ber hi atia lai bunga chuan eng rul nga ni reng renga hetiang rul hi kala mungai mi alo atia lai bunga nen chuan aka hlum chu an han en le ngata adum deuh zur boxia adum hlangero anilo en chian chuan arang moi ang reng khop mai an rul tha te chu kalsanin khua atlai deuh to boka an sai ka na buk hlui chu an panta a kalpa varitan ka chu meya hem minin zanri atan an manga chumi zan chuan sapui na he la hela chal thua ma chuan aning ta dewaniang valupa ka in thiara chuak tlat mai ka va in thiar lo ka nge ti in silai chula in chempui chu aka mei cher lian to ka siamin a chi eng lua ti chuan sapuin an buk a hel na aya hla a chuan a hela voi thumbak a hel man lo sapui chuan a aya huai om ti a hrianiang eng lain nge a kalbo ti po an hrelo a thoma re mak mai ani chal thua ma lo le nu chuan lai bunga chuan in thiar tur kha i thok rip ka ti renga mutati tui chi adon lo ti chu ka hria a anin om tak viu le ka mai tur ka ti deuh kha ni a ma sei no bota ka chuan thin kan mu thei to don ani hi alo ti a chal thua ma chuan ka in thiar kha chuak thu ta lom mole nui deuh suk chungina han ti le rama reng zol khuwa chuan deng khu ma chung chang an ngai tu ma havin a chung ta chu an zakin an meng ngam lova kholaya po chuak lovin an in khung chot mai ani lalin angai damani poin omzel na chia an ngai lova pem turin an in puacha ru renga ma se ruk thei ang bera chua an tumani deng khu ma chu lal in sira buk an khora chuan an tan tira in thiar tur lo chuan a chuang ngai lo a in thiar chung zongin an zai tira a kalson lo ti an hre thei nin omati in a sualman a tel mek ti a hria a hlasak ngai a sanon deuh reng mai ani a re hlek chuan an ko vata a chang thuai thin a ke baya wangin a tlan bo tak tak thei don lo ti a hria a thu oi taka om chu a himna ani ti a hria a hun kal to angai tua in sirna em anei lo himdam taka chuak the ni chuan khua chu sana vom hola kianga chen kha adua nuam po ati berani ma se tuna chuan mi kuta omani a mitang ani ma se atang reng lovang ti inain ngai tua chal thua ma chuan chet zel dan tu rangai tua a chen na tak kha deng khu ma khan a pe hel deuh tlata wangin zon deuh angai nge yang atu ka chuan an pahnia in zuin an rin lama piang chuan zonga nu ma thing tak chu hmuma se han chui zui tlak ero an mulo zanria chum hun vel ani to me chal thua ma chuan ngai tu chu aneya eng wangin nge ma dai to khan ngai tu chu na chang lo hriat lo le valupa in then le to ila a that iring velo mo hei khuat lai zel sia zanria tur po ngai tu angai le mai don to e atia lai bunga chuan ni e hunaliam zung sia in then chuan kan dap zau zong nge yang buka khan kan kir le mai don ania khoilam nge idapang idap lo na lama piang kein kalo zong ve ange atia chala chuan chualam kham bulvel hi ka han thu thuak ange kalo ho lok lo ani chuan khuwa min ho san mai don ania atia lai bunga chuan hobik love buina kan to chun silai kan ka panga silai rig na lam kan pan mai don ania ti ina changa chala chuan man kuma zukpui akana khan puk zau nuam tak tu inemo atlo to nge yani ti a hriat kha angai tu chu kharlu tuk chu a in ti in
lo ngai tua chuak ma se a na chu a zo thuai to mai tur hi ani a khotlai lovina pan watanga yani he ngo thil zon buai thak na chu mual in ang tak tak mun in ang tak tak atam ba ka ango hi azawa kal to na po mu maya har sa thin hi ani an buk sakna tanga akal zel dan chu chuin zuk pui a mu na lai chu apana ti chuan puk om na kham chuk thlang na chu a mu hnu chuan asilai chu a han en wanga amu chu a thun nge yem ti a en fian hnu chuan a chem chulak chuan nuam thei turin a siam rema pu kong kalam pan chuan thom dim takina pana vom hola chu pu ka chuan a chol ha dama meitu in asilai te a en fel hnu chuan asilai pani thanglura le deng khuma a ho tir chu a chan ngei don ti a hria pathum lai la kol ma se ro thilani awangin a ui nge mai nakina enge achunga thleng don ti a hriat lo awangin pu kokela patni chu ada tharenga tuna kol lai hi aman thiam berle adu ber chu ani in rin renga ngai ti hria in asilai lo chu aso a amu athun fel chi ti chuan om na puk chu bo ruak adang tatlat mai puk lu na lama han hoi chu chuan tu emo hian silai na lo tin reng to a lesson thut pa chuan a han ka pa chuti pa chuan anak han thip zok chu a hria a ka pa po chu a thing thi ropa a rual deuh tho a silai a han pu ata ka chuan chal thua ma poin a bek han thip zok chu a hria atluk lo na na thing thi nga la alu hai deuh chu a in thing hara mel ma pa chu a cherang ve hle in a hria silai muthun na hun om to lo a chempui chu la in puk chunga chuan a zuang lut nga la vom hola chuan ama ron pel tu chunung dama chu atum bik lo ngam le ngama in beitur an ni boka asilai chu da in lungchunga a chempui riam zet chu ala zui ve ngal zata an ringal bian mai han in ve ti tuayan nei lo in beitura khuanu tu arememo ti mai turan ni an in ton voi khan na a chengrang an aw tira a chun zom nan chempui a in khakri roi mai an thiam zong an mang chuak ta emoti mai turin an chem chu an vai fua pu ka chuan lung kong chen vel tur hi a om fura vom hola chuan a chem chu kong zon vela chuan a han vai vaka chal thua ma chu ding lama chem keng ani awangin atan in dan rem heklo avir zoka ma se a ipte pui a chu aron sat pe man tho chuta a chem chu a vai let ve ngal zata a vai na boka vom hola chem pui chu a leng lop mai vom hola chuan a chem chu vuan ngetle in shema se aron nek tu chu anat ma wangin a chem von lai chu put chuakin lataka aleng thovani chal thuama chem laka him turin hun tlem te anei awan ne siamin alo bum man hlau chu changa ni lo chal thuama chuan lungnen sa chil tuma a thei to pa vai ani awangin vom hola thi hlau chu alo cherang ngang mai a chem chu vai tlangin lung chu asat bur maya a chem chu anangam lo atong tatlat mai ari lol maya avon na bul loka abungta kudruak ve mai an ni ta le anin ve ta riau mai pasal tha chem lova anin ve chu an bo ruak a sangin an theina anin ngat chiang nge mai le anin ve rei lo anin pom ta chat mai an tho huama anin el ngata in kar thluk tumin an in ngat boka arem lai in beng in an kiu te chuan an in nor soka an ke in an in trum reng bok an kudle lamero chuan nget takin an in ku loya abichil ma wangin an in khoina theilo chal thua ma chu kun niam davin vom hola khabe chu alu in a han dom chho ngek maya vom hola po kang dot mai ade chuai hian a hria
puk chung lấy nói lệ lung thil zinga chuan azang thal zong in atlu khului maya alu hai chok chu athing mu ta chal thua ma chuan na din chua chu alo nga ka ading chuak chi chu chal thua ma chuan kun deuh hleka panin ava bo a vom hola chu lo in son pa in chal thua ma hnunga chuan alo tlo a chal thua ma poin abo khuve rum mai aron tho tur chu anaka aron sir zuya chal thua ma chu a tho hoka alet le ta hol mai le chu ti lai tak chu vom hola chuan a ngonga re tumin ava bo roka ma se chal thua ma chuan a ke alo leng chuak vaka vom hola chu bo ruaka kang nolin an pia dewa chuan atla thum dop maya atla nang dewani nge yang azoi deuh nok mai chuta muang chuang aron thowin a tho fel deuh chia tia chuan chal thua ma chuan vakua betin a han bin zet chu chele tur aom lo amuzoi ngiai maya chuta thele theilovin ron thole atuma chal thua ma chuan vapan na in a ngonga arek ta a vom hola chuan in malbeya hne lo anei hi ain ring ngai lova tun truma abe zet hi zong chau theilo le tharuya khat hi nimai na ria a thidon tak ngia lina ria a chilte chu akam sira aliam zoya adanga ro zova thoka sakta alua haimum muma theilo hian opo chu a hlei theilovin tlangwal minnun ram ro ati troka chal thua ma chuan akut chu ala sona vom hola ero chu athoko koka leya chuan ale thlom topa puk chunga chuan nang le ram hrui alo dar nuaya wangin chung nang le ram hrui te chula in vom hola chu aphuar mola lung ngengin a thutira zoi sap hian tlangwal nang ang re nga chak le huisen hikala tong ngai lo min that ta po ni la lung oi takini kuta chuan ka thiang kanun tamjok phubalang nan le sual bol nan ka manga nun ka chang na po thil tha ti thei ka nei takin ti ve ka du to ani atia chal thua ma chuan chu wang chu em ni reng zol nau pangte kha thui ron cha ti in a zota vom hola chu nui sakin oni e ti in a thil ti dan zong chu a hril ta veka vom hola chanchin a han hriat chuan a khongai letling hle zoka a phurna then khat chu phelin khothim hnuaya valupa lai bunga omna lampan chuan anin chom chuak nuka ole tikhan reng zol ngo chu alo top le ta a hemi zo a hian chante aziak lungwan do mikol wal rual tikhan ron chun zom le katumanga thanem ngai takin minlo view sakle anga serte minlo ti sakle turin kan ngen du chewa hei ka channel hi ka chol san rei hle maya tuna chuan a thei anga a hanti han kalpui chho vele hi kan du a kan tum a amai ro chu soile soinu channel hian sum tho chu ala nei velo wangin story thar thatak tak te man to tak han lei turin sum ala tho chu velo wangin kan chiar to nu te midang chiar to nu te kan ron ti thina min lo ngai thiam shama min lo ngai thlak sak sham kha kan duwa tin tu na kan chiar lai mek po hi putlan hluak hiang te in ngai nom taka a chiar to kha ani a he story hi aziak tu puruata hian phal tak main channel tinun na atana min chiar tira athon liawin tin midang athlona min chiar tir to vek tu te hne na po khan an zawaya chunga lom thu kan soinon le ani channel kaltlang hian lom thu kan hril hlom ni sela a tha ange